Ka hming an lam hunin ka awm phawt ang. Hi ka hming an lam hun chuanin, hi ka hming an lam hun chuanin, hi ka hming an lam hun chuanin. Hi ka hming an lam hun chuanin ka awm ang. Zinga ta ni tawn thengin kan Lalpa ta ni thawn kan nu. A hmangaihna mang zawng zawng ni hrilh ang u. Tin kan ni kan tum tawi zawh hunin kan thawhrim zawh hunin hi ka hming an lang hunin ka awm phawt ang. Hi ka hming an lang hun chuanin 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 ka awm ang. Ringtute u thupek hauh tak mai tur u, kal ula chanchin tha hrilh rawh u a ti. Kan thil pek te leh kan faith promise te hlan hi ni lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu zan inah keini Kristian thalai pawl te nangmah bia a nangmah pawl leh thei tura mi heti zat mai min hruaikhawm leh avangin kan lawm a i hnenah lawmthu kan hrilh che a. Hei lo thlir leh lo beisei ti hlawh thingtu nia hun tha min pe a, YMA ten min thupui an sawi nichin a rawn sawi tak ang khan YMA leh Kohhranah tih thupui hmanga Kohhran tina thupui hmanga thusawina hun kan dilna te a taka ti hlawh thingtu ah helai an tang a, kar hmasa lamah te Kohhran hrang hrangah hun kan lo nei tawh thin a, inkhawmna hun Tiangah te chuan tun ang zat hi ka inkhawm meuh lo thin a ni. Zan inah mi in tam ber tumah a sawitu tur ka ni hi ka insit hle a. Tawngkam thiam deuh leh member te kan sawtpuina tura sawi tur zawk te tam tak an awm laiin laia ka dinchhuah a lo tul a. Amaherawh chu kan thiam ang angin kan sawi ang a, kan theih ang ang tangkaipui theihna tur ang chi kan hriat te kan sawi turah ngai ila. Helaia veng chak kohhran thalaite inhmel hmuh a nuam a, inzinga inkhawm a nuam hle mai. Heti zat kohhrana inkhawm thin kan lo nei cheu a, KTP ah KTP member te YMA member vek in ni tih kan hriatin kan thla muang hle a ni tih kha kan sawi lang hmasa duh bawk a. Zan in hunah heti zat hi kohhran pakhat inkhawmna hmuna inhmel kan hmu thei hi Nakinah YMA function hunah phei chuan ko kim zawkin hei aiin rawn thawh chhuah te pawh kan han beisei ang a, zan in huna lo kal, zan ina lo kal lo te pawh kohhranah hei ai hian tan la ila, kohhrana kan tan lakna rah chu YMA ah seng duh tum ta ila, chu chu YMA kohhrana rawngbawltu te ke kan penna rah chu Lungngai ten, mang ang ten, lusum khawhar ten an lo hlawk pui theih beiseiin heng hun te kan hruaitu ten an rawn buatsaih a ni tih kha helaiah hun changtu te ka han nihna atangin ka han sawi lang hmasa duh a. Tichuan zan in hunah Branch atangin chutah Edenthar KTP Branch-ah kan President Anthony Lalhriatpuia'n hun a chang bawk a, tiang chuain helaia intawiawm tur ang te, ka inbeisei ang te pawh kan rawn tha lo mai thei a, Executive Member te ka inthenna hmun hniah program ruala kan nei avangin kan beisei, min beisei ang kan rawn kal pha lo a nih pawn tiang chuan hmun hniah hun kan neih avangin kan inthen a ni, Executive Member te a thei thei kan intawiawm a ni tih kha Hmun hnih ka intuai awm a, ka inthleng hrang a ni tih kha min lo hriat sak ula. Zain hunah nichinah helaiah kan hruaitu ten kan secretary khan branch atanga lo kal kan tuaiawmtute ding tura tih zing atanga rawn ding hman lo Pu Ramsanga te kha atang hiain kohhranah theih tawpa kan thawhna rah te keimahni ka inpekna leh Kan thil tihna kawng hrang hrang aw nichin maiah pawh kan hruaitu ten a rawn inchhiam te pawh an nei a, eng activities te a tha hle in ka hria a helaiah kar hmasa lama eng activities a helai present te helaiah a han tih lang a kan han inchhiar kha khatih ang a nih chuan hun pen leh chu kan van nei tam thei awm lo ve KTP active deuh te chu tih ngaihtuahna te pawh a awm hial a ni. Amaherawhchu helai Kristian thalai te Inkhawm piah bakah hian thil tha tih tur tam tak khawtlangah kan neih thu te helaiah pawh khan in inti ngai lo ve, in rawn tel ngai lo lutuk hi ka rawn kal chhan a ni. Theihtawp rawn chhuah rawh u kan ti hauh lo va, in ke penna leh in rawn bualna te, Pathian ni tlaiah te, thawhtan zanah te, nilai zanah te leh khatianga in kohhran Activities eng han inchhiar leh program in lo nei tam zia te a takin a kal thin te pawh kan rawn hmu a, kha ang khan Pathian thu-ah leh rawngbawlna-ah chhandamna kawngah ke inpen zia te kan rawn hmuh khan ropui kan ti a, lawmawm hlein thlain ti muang hlein ka hria. Rawngbâwl, rawngbâwl tura chhandam tih thupui neitute kan inkhawm a, Pathian kan fak an sawi mawi tur pawh a ni ngei e. Tichuanin, keimahni Kohhran a lo chak a, kan rawngbâwlna Pathian ram a lo zau a, hma kan lakna kawngah kan theihna leh sum leh pai te kan seng ang a, hmun dangah inhlawh leh a ngaih sum leh pai ngaihtuah a, inhlawhna leh ke penna kawngah pawh kan chhuak ngei ang. Hla zir leh thil tul eng eng amawm pawh a la awm, chu mipiahah pawh chuan kan hriat phak bakah group inthenin eng eng amaw budget te pawh kan insiam fo thin a nih kha. Amaherawhchu kha ang te kha kan hriat pui lo chu a ni lo a, helaiah KTP ten in ti vek a, Pathian tala hun in pe in hmang thin a, kan hmang thin a, Kohhran tin thalai ten helaia biakina kan hun hman leh Pathian tana theihtawp kan chhuah piah bakah hian hun awl kan la nei theuh a ni tih kha hria ila. Yma chuan helai hmunah Kohhran thalai ten heti zat Kohhran inkhawma kan kal chhuah theih chuan hei aia zau zawk rawngbawlna veng chhungah awm a ni. Chu chu eng nge ni kan tih chuan kan mission field theuhah ngai ta ila, mi chhiat tawh chungchangah te, yma activity hrang hrang chungchangah te keimahni-ah kan tih tur kan ti tawk em? Tuna YKTP member te hi vengchakah hian mi 200 chuang hret in awm angin kan lo hria a, chung te an nih chuan zainah inkhawm zawng zawng mi 70 chuang kan ni a, helai rawn chhimtute nen 70 chuang kan han ni a. Kohhranah hian KTP member te thlir hian a inkhawm a hi Kan tha duh lo khawp mai a, helaiah pawh tuna ka inkhawm percentage te en thlir chuan mi 200 chuang an ni a, tun dinhmun thlir chuan mi 60 velah chhimtute tel lovin lo ngai ta ila tha tak chu ni thoin ka hria a, Kohhran te i ngaihdan dan kha an nih dan ni lo mahse lungawi taka kan pawm tan a ngai rih phawt. YMA-ah tlawmngaihna chungchangah kan inzirtir thin a, chhiat mi ina khawhar inah te, hmun hrang hrangah te tih hunah chuan kan sawi loh, kan sawi tur kan sawi ve fo a, tun hma atangin amaherawh chu tun hi kan dinhmun a ni a, hei aia lungruala KTP-a kan hruaitute, member nuam tak tak te leh Khawtlangah YMA-a kan hmalakna hrang hranga kan hruaitute engtiangin nge hmalakna chak zawk tih kawngah hian. Mi te lungngaihna hnema thlamuan tura kan thawhhona tha zawk hi kan hmuh thei ang tiin kan ngaihtuah mek a. Kohhran hrang hrangah hmalak a ni tih kha ka sawi a, chumi vang chu em ni ni ang le ka beisei loh tak tak. Manzanah kan sawi anga, kan let lawk anga, mithi tlaivarna hmunah helaia Kohhran leh yma leh Kohhrana rawngbawlna tih thupui hmanga Kohhran pakhat pawh a sawitu ten kan sawi thiam vang ni lovin kan tih tur awm rengah kan ngai a nih chuan mite Kohhran pawn an tih turah an ngai an thawk chhuak angin kan tih ve kha kan tih atana mawi a ni awm e tih te pawh kha kan sawi duh a. Vawiinnia Helai Kohhrana hun hmang tura kan hun a inpuahchah te kan tum ve ngeuh thin a, tur dangah te ka chhuak a, amarawh chu ka theih chin chinah ka inpuahchah a, in duh khawp ang te yma leh khawtla Kohhrana rawngbawlna kawngah fuihna leh thu tha keimah a puak chhuah tur ka hre meuh lo a, amarawh chu kan sawi chin ang kan sawi tawh ang khan KTP member Inhnuh hnaih chungchangah te, programme hrang hrangah intlawh chhuah chungchang leh kan sawi tak ang khan chak zawka hma a lakna tura helai programme te thuam awp lova yma khawtlang tlawmngaihna leh kawng engkimah tun ai hian chak zawkin kan pen thei lah lo chu kan ni ve a nih kha. Tun hunah KGP mi heti zat awm inkhawm hun ngai pawr inkhawm thei te hian zingkar hnatlangah khan tul dang a aia pawimawh kan lo nei a ni che kan chu kha ang hunah te keimahnia helai kohhran thil te nena insubuai palh thilah chuan inphut lui ngam chi a ni hauh lova, kohhran rawngbawlna te hi chu kan hriat theuh angin Pathian rawngbawlna a nih angin ngaihpawimawh hmasa ber tur a ni ngei awm e. Amaherawh chu heti ang program insubuai te a awm loh chuan he veng chhungah hi chuan he kohhranah chuan kan ti ang a, section pawn sawi dawn ila section khat a awm vek em ni avangin section thalai te pawh ti ila an sawi sual viau lo turah ngai ila tam tak mi tlemte erawh helai an lawi lo tih te pawh kha A ni awm a, an lawi hlim chiah lo te pawh a ni awm a, amaherawh chu helai lawi te hi Khuangchera section thalai te vekah ngai ta mai ila yma atanga kan thlirna leh kan sawi dawnin KTP lama va luh fo kha a rem lo avangin section thalai te angin tunah chuan ka sawi anga KTP te in nih vek rualin section ten helai hmunah chhiat an tawh changin engvang nge Section dang kan phak lo tih zawhna lo lang a, keimah helai KTP te hi mi heti zat an awm a, tun hunah chuan tun hnuah chuan beiseina sang tak nen Pathian rinchhanin ke pen chhuak ila, kan beiseina te yma leh khawtlangah mi chhiat tawk leh harsat tawk te hnenah Helaia kan rawn kohhrana kan rawngbawlna hi engtikah nge lantir kan tum? Rawngbawltu kan en em ni? A ni lo deuh ang kha kha chu. Chuvang chuain Krista ringa rawngbawltu tura chhan dangte hian missionary field-ah kan kal theuh thei lo vang. Hmun hlaah keimahni kan pen chhuak thei hauh lo vang. Mahni chhung leh kua te, zirna kawngah te leh barzunna kawngah te. Chuvang chuain Rawngbâwl tura chhan dangte hian kan theih chin khawtlângah hian rawngbâwl tura chhan dang kan nihna hi kan lantîr a va hun em? YMA-ah theih tâwkin kan theih bâk ka inphût lo a, YMA-ah hian kan Mizo nun ze mawi pu chhuaka nunpui tûr chuan Kohhran ṭhalaite hi bâk hi tumah Khuangchera section-ah hian neih kan nei lo a ni. Khuangchera section-ah hian member yma member 360 an awm a, hmeichhia hi mi 184 an awm a, mipa Aw. Mi 360 an awm a, hmeichhia hi 184 kan ni a, a dang zawng mipa kan nih rualin chumi chutia YMA member kan nih rualin nu leh pa tam tak YMA member ni lo kan awm ve tih erawh. kan hrethiam turah ngai ila. Chuvang chuan a zat ve pawh hi 360 atangin a zat ve hi Kohhran thalai zinga inkhawm rual tawh lo deuh hlekah pawh ngai lo yma member te hi Kohhran thalai te a zat ve anih chuan 180 vel te hi chu Helaia inkhawm tur awm rual kan nei che u thalai yma activities ngai pawimawh awm tawk rual kum upa lam deuh pawh ni se yma level ah chuan han feh chhuak mai tur tam tak kan nei a ni. Chuvang chuain kan hruaitu section hruaitu te zir loh vang nge ni thin ang? Yma branch hruaitu ten kan zir loh thin vang nge ni ang? Helai Kawngchera Section YMA member te hi YMA activities hrang hranga kan chahliam tlat hi tun ai hian i tang ang u thei. Lalpa leh a kohhran tana theih tawp kan chhuah a, ke kan pen ang hian kan hun helai tana kan hun awlah chuan i ngai pawimawh ang u. Khup zawi ban zawi ten keimahni kal tlang lo chuan chakna YMA level-ah, YMA zone-ah tumah intung nung thei kan awm lo. Nangni Krista leh a rawngbawltute, Krista leh a kohhran tana a rawngbawltute hian min hnuh hnaih sak zual ula, nangmahni ngei YMA leh khawtlanga rawngbawlna hian ke rawn pen ula, tichuan kan zo zun nun ze mawi a lo par vul ang a. He section-ah hian lungrualna leh kohhran thalaiah ngei pawh tun aia chak zawka keng pena member-te thahnem zawk an hip theihna tur in a nih ka ring a, kan beisei ka beisei tlat bawk a ni. Chu chu aw khang te kha section anga kan KTP te section YMA member te kan nih vek thu te ka han sawi lang pahin chu chu chona leh sawmna ah ka han tir tel duh a ni a, tun hunah hian a awm thin a, chu lo pawh hemi kan kan media sang tawh kal tanga then leh rual kawm vak lo a, mi hnem ngai leh khawhar te ngaihthah duhna rilru kan nei a. Keimahni atanga helaia kan zir tur, keimahniina kan zir ve tur mi 300 chauhin Kristia te laka aw helaia Gideon hnena sawi ang hiain mipuite hawn tir mahsela chhanchhuah a Median hote laka chhanchhuah an awm theihna tur mi 300 chauh an thlang ang khan keini Kristian thalai te pawh hi Eden thar venga Khuangchera section-a tlawmngaihna te, YMA kalphung leh kawng dik chak zawka ke kan pen theihna tur atanah chuan tun huna KTP member mi 200 lek te pawh hian kan tung nung thei a, a tlu chhe mek hi Kan ti vul leh thei a ni. YMA member te keini lo chu tu dang kan nei lo a, kohhran dang pawh hetah chuan a awm lo a, amaherawh chu hmun danga lawi te leh kohhran dang mi leh sa te chuan lo awm mahna. Tun huna YKTP member mi 200 te hian he Khuangchera section piah lamah pawh Branch YMA pawhin min hnuk kalin min ti chak thei a ni. Heti kawngah hian tan i la ang u khei. Mipui sang tam tak sim tel Israel mite mi salan tan lai pawhin Pathian rinchhana Pathianin a duh dana a mit an ten ke an pen a, an do chuan ralthuam pawh an keng lo a, an ralthuam chu bel chhungah mai an dah mai a nih kha. Tichuain dar ri te an tum a, ti kha ni mai a, mi in fei leh ralthuam eng eng emaw ngun hnan an keng a, nimahsela Pathian mi ten an do tak tak chuan kha ngun hnan leh fei leh chem te, sakawr te lai lir te tel miah lovin hnehna an neih an chang a, an mi um te, an mi do te an hneh a, an thuhnuai atanga hnehna changin zalen takin an awm thei a ni. Nuaih tel an tling ang tih khatih lai khan Israel te amaherawh chu mi 300 lekin a an chhanchhuah theihna kawng kha an sipei an do. Mi chhiat tawh leh harsatna chungchangah te kan hruaituten helai hmunah kan member te min beisei KTP member te tun aia. Chak leh zuala hma kan lak min beisei kan lak hi kan beisei a, tun hunah chungte chu thahnem ngai takin kan rawn puang chhuak a, tunah kan hun kal tawh te kan thlir letin kan tih tur engmah kan tlin loh bik vang a ni hauh lo va, sport chungchangah te eng eng emaw tih turah thlan leihna hmunah pawh inhmel chu an hmu na meuh mai. Amaherawhchu kan nih tur leh kan member zat te chhiarin kan nih tur leh kan dinhmun zat tur hi kan pha lo thin laia hi ka in en let a, ke kan pen a tulna zawnah kan pen chu a va tul teh meuh em tih kha ka han ti re duh leh a ni. Tichuanin helai kha kan Bible chang han chhiar atanga ka han. Keimahniin kan ti thei lo a ni lo va, keimahnia chu hmanrua leh than daih chu a kim a. Kan ke a kan pen chhuah kan taksa a tel ve na zawn a, chu thil chu YMA zo nunzemawi awng rawk mek, tuchhe mek tum ding tur hian khan daih hriam emaw a ngai lo va, keimahni ke kan pen a, kan taksa nge kan tel a, Tei rei a tulna hmuna kan tei rei ve a, theih tawpa kan hun kan hman a, hun kan pek theihna hmuna kan tih hi a pawimawh hle a, chu thil chu kan sawi lang duh chhan chu hetiang anga keimahnia natna leh harsatna ten a tlak buak loh chuan hrehawm ti tur khawp chuan kan yma kan zo nun zamawi tu chhe tur hi keimahnia a thawkna lo a ni maithei. Amaherawh chu mi thahnem ngai leh beiseina sang zawk hei ai zo nun ze mawi tung nung mawi leh mawi zual zawk tung nung leh tur chuan keini thalaite, Kristian thalaite, Kohhran tin tha miten kan hmelah ktp hei chu ktp member a ni, yma tisaktu a ni an lo ti ang a, tun huna inthil tawih a Lang ngai mang lo te nih tana lo inthil tawih theih a nih avangin tleirawl deuh leh eng eng maw harsatna avanga lang ngai mang lo te lo inthil tawih theih a nih avangin tumah inthil tawih loin yma chu active a peih peih ta a ni a. Chuvang chuan Kohhran pawl bik ramri awm lohna hmunah hian Tute emaw harsatna zawna kan ngaihdan te, kan duhdan te kan sawi ve theihna a ni. Tlawmngaihna a ni a, ke kan pen tamna apiangah yma hlutzia te, tlawmngaihna kan tihnun thar a tulzia te kan hmu deuh deuh a, min ti teima ang a, Lalpa ah chuan Lalpa leh a chahna thapuiah chuan thil tih theihna kan lo nei zual a, chumi rah chu helai kohhrana kan rawngbawlna atanga rawn rah chhuak a nih rualin YMA-a kan par muaina miten an lo hmuh an lo hmuhna chu kohhran lo tel let anga rawngbawlna chak zawk khawtlangah leh kohhranah a takin kan chang ngei ang, kan beisei tlat a ni tih kha kan han sawi theih tawk ni sela kan thu han ti rik te. Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se.